Helai hi Chalrang sawhthing hmun zau pui lai a ni a. Helai ruamah hian quintal 150 vel lin a ni a. Sawhthing pawh hi a vual tup mai a ni. Sawhthing pawh hi tha ngang mai a. Helai ruamah hian quintal 150 vel in hrang pali panga velin an nei a. Quintal 150 dawn lin a ni a. Tam khawp mai khaw khut a khaw khu. Lan khu sawhthing hi helai room ah hian a tam em em mai a an sawhthing pawh hi a tha khat a hei a eng anga han lang pawh hi a hnah rau an ni a a tam kan han tih pangngai kha a ni chiah lo a heng hi chu hnah rau eng ang kha a ni a sawhthing pawh a hrisel hle a ni tin sawhthing pawh hi. A peng a nasa tawh a paruk pasarih bawr a peng deuh hlir kha a ni tawh a hei hi chalrang thlawh lai sawhthing hmun zau au lai bik a ni a hei lo pawh hi hmun hrang hrangah zau tak tak a nei kha mi engemaw zat an awm a a remchan chuan sawhthing hmun hlawm ho te hi eh han tih lan zel kha kan han tum dawn a ni. Chalrang sawhthing hmun khata an chin tamna lai a ni a helai hlawm hi. Helai hmunah hian quintal 150 dawn kha vai chuanin lin a ni a. A zau pawh zau der dawr khawp mai a, a hmun hi awih tlan lam deuh kha a ni a. Kan sawi tawh thin angin awih tlan lam hi Sawhthing lin nan hi chuanin a chet vel nuam lo deuh hret mahse a tam kan han tih ang chi hi a kal muang deuh a tin a tam duh lo deuh a lei huhil zung zung thei lei thaw deuh lei huhil zung zung thei ang chi ah khanin sawhthing hi a tha duh tlangpui a a tam duh lo tlangpui a chuvang chuanin helai hmun te pawh hi a fuh viau khan a lang a ni tikhi tikhian. Sawhthing hmun vek a ni a helai ruam kum hi a zau khawp mai a a hmuhnawm viau tawh a ni helai hmun hi chalrang ram ei loh per zau pui hmuna sawhthing hmun inzau au lai a ni a helai hmunah hianin chhungkaw nga chhungkaw ruk velin an nei a sawhthing hi quintal 150 dawn. Helai hmunah hian an ching a, sawhthing pawh hi a la tha tlangpui a ni. Hei helai kan hmuh hi Pu Rosangliana, Pu Rosangliana thlam a ni a tihian a nei a saw lam saw Pi Lalrami te sawn tlem an ching ve bawk a tichuan khulai khu Pu Liankima te thlam a ni a Pu Lalhmingliana a ching bawk a a thlangah khuan Pu Lalruatkima. a awm bawk a tichuan hei helai he lampang per chho hi hei Pu Lalromawi thlam a ni bawk a in nga bawrin helai hmun ruamah hian an nei a ni. Kan sawi tak ang khanin Chalrang hian sawhthing an ling nasa khawp mai kum inah hian hei helai hmun pawh hi tuna kan awmna hi kan vcp Pu Si Chawngliana te sawhthing hmun a nia hei hemi kan awmna tak hi helai pawh hi pawh hi zau ve viau va tin a thlang leh khu khu helai hi lai vel bawr hi eh tlangval ram hlun mawia sawhthing hmun a nia khu kawng thlang a thlam lo lang khu Pu Sainghing lo te nia kawng pawh sawhthing hmun bawk a nia a lehlam liam chiah khu helai helai liam thlah hi kawng thlang hi sawhthing hmun vek a ni bawk a khu khutah thlang a lo lang pawh khu sawhthing hi kumin hian kan ching nasa em em a sawhthing pawh tha tawh a amaherawh chu a hnah rau eng kan tih ang hi kumin hian a tam deuh hlek a chumi tih loh ah chuanin sawhthing pawh tunah chuan ah han chhe puk ang chi kha a la awm chiah lo niin kan han hria kan kal tawh chinah hi chuan a la zia zang viau va buh hmun pawh hmuhnawm tawh ngang mai dum dur tawh mai a ni hei kan hmuh ang hian hei chalrang ram ei loh per zaupui kha a ni a ram per hi rem em em a khulai kawng lo lang khu riang tlei kawng kha a ni a kan hma ruamah hian khu khu daral lehlam lo lang ho pawh chu sawhthing hmun tho a ni kan hma ruam pawh hi sawhthing hmun vek a ni a kan thlir thla leh dawn a ni. Umm hei helai ruam pawh hi sawhthing hmun kha zau khawp mai a. Helai ruam hian eng vel nge an chin ang kan hrethiam chiah lo a, a zau ve viau a ni hei heng lai ruam pawh hi. Khu tikhuan sawhthing hmun vek kha a ni a, khu khu lai mi khu bula remruat a sai lo sawhthing hmun a ni a khulai vel bawr khu a thlam a ni a khulai khu. Tichuan hei heng lai hi Pu Zodina te Pi Rinkimi te ho te Helai hi Pu Lalawmpuia leh Pu Lalzamloa te ho sawhthing hmun kha a ni ve leh a, tha viau tawn heng lai hmun vel pawh hi. Tichuan khutah mawng lampangah khuan Pu Gospel Chanchin Mawia te hoin an nei bawk a, sawhthing hmun kha zau lutuk mai tha bawk si Pu Ramthar nghak a tih te khang ho khan sawhthing hmun zau tak ania Pu FB Malsawmzuala te Tlangval Nunpuia te ho te khan. Heng lai ho hi kawng chung lam Riangtlei kawng hlui leh kawng thar inkar ami ho an ni. Saw lai saw sawhthing hmun tho a ni a, sawhthing hmun an nei tha khawp mai a saw. Pinui te ho an lo bung tlar thap mai a saw, saw lai saw. He sawhthing va nei tha ve. A khai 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 mahse lei a in lut mai ange aw sawhthing hmun hei helai pangper te pawh hi sawhthing hmun tho a nia sawhthing hmun hi zau em em hlawm a ni. Umm heng lai bul vel hi Pu Hlira te lo mual kha a ni a, hei a hmunah ral atang khan thlir ringawt thin a hmunah kan han kal chilh a, lo tha ngang mai buh pawn nei tha a ni hei ti dup mai khu lai mi khuh kan la hmu ngai lo mai thei a ni Pu Rohmingthanga lo Pu Rohminga lo. Leh sawhthing pawh a nei tha hmel khawp mai la hrisel hmel bawk a. Thlam lamah huanin kan beithlanga Pu Thanliana nen an thlam in tawm a nia khu khu. A thlangah khuanin tlangval rinawma te khan la awm a, chu pawh chu kan thlir thla leh dawn a ni. Kan thlam lam kan pan thlang a, helai buh te chu tha hem hem tak a ni hei, buh hi tha em em mai a ni, thlir rei rei in cham dup mai thlam thleng thla a baichhuan la hun chiah lo ah hei thlam lam pawh. Beru tih vel pawh tam khawp mai saw. Thlam pawh lian duai duai khawp mai. Vawiin chu anmahni biak tur an awm lo tlat mai a. Sawn khi mi liam a lam khi khi chhek hmun kawn kan tih tak kha a ni a khi mi liam lam kha zaupui charang thlawh lai zaupui kan tih lam kha a ni a helam hi lo bing kan han tih thin kha a ni a helai liam helai kawn liam ah pawh hianin helai hemi liam thla ah hianin lo a la awm a kan rawn tih lan tawh pula lawmpuia te ho lo kha a ni a. Helai pawhin fing thum a awm a, saw saw pawh saw lo bing tho a ni a, Pu Rohminga lo a ni ve thung a ni. Sawhthing hmun a ni a, khu pawh tha hmel khawp mai a sawhthing pawh khu a ling nual a ni pawh huan zau tham a. Hei Pu Hlira te hi vaihlo hmun pawn nei zau khawp mai a helam pang hi vaihlo hmun vek a ni a sawhthing te tlem tlem an dah hmarcha an nei tha em em bawk a ni hei hmarcha hmarcha kung hlir mai a ni a hmarcha pawn ngah dawn deng deng khawp mai a rah tha thei a nih ngai chuan tikhuan khut a hun a liam ah khuan a la kual phei pup a an saw an vaihlo hmun hi. Vaihlo hmun pawn nei zau a ni. Vaihlo hmunah hian hmarcha tam em em bawk a, an nei zia zang khawp mai. Ti helam hian buh hmun kha a ni helam pawh phei kha. Khu khu lai khumah lo bung kauh kauh mai a, khu lai khu lo bung kauh kauh a. Nghak te te sawhthing hmun vel kha a ni a, an ni pawh sawhthing tha khawp mai chu a dum dup mai a, sawhthing pawh peng nasa hmel viau dawn an en kual thuak thuak dawn a ni, an sawhthing pawh tha khawp mai hei a peng pawh lian hlawm engemaw lai lah hian a tam tlem tlem han eng a rawn ve zeuh zeuh hi chu a awm a te tlangpui an la hmu tel in la tha tlangpui a ni saw leh sawn thlam a ni a e hei baibing baibing tawt chhuak dawn tan hei baibing ani hi baibing hei hi a bing a tak kha a ni baibing a ni a hei heng te pawh a rawn chhuak dawn. Tan. He vai ding pawh lak fe tham an nei nih hi hei. Sawhra lehlam saw pul an chhun mawi a, vai lo hmun kha a ni a, hei hi pul an chhun nasa saw saw mah a bung kar kar mai a. Hei lo hmun lei zau tha khawp mai pak khuk ngei tum a ni saw a lehlam chian saw pi chhan thim i hmun kha a nia sawh chhip hmun niin ka hria bawk thluah mai nghak te te hi an lo feh lo tlat mai a sawhthing a sawhthing hi tha a ni thei bawr tup mai khu a peng khu a lang chiang thei thei thin lo tih han tih hian en chiang dawn chhin zuai hian peng nasa tawh em em mai ni hei hak te te sawhthing ho hi lai mi hi tha ni reng hei kan la chhiar khu pawh khu eng nge peng zat chhiar ang pathum paruk pakua sawm khu pawh khu sawm peng tawh a ni he hei hi tha dul mai tih a sawhthing vek a ni hak te sawhthing a ni a. a nei tha khawp mai chuan hei khi lampang khi tlangval nunpui a sawhthing kha a ni ve thung a ni ve thungin ka hria khi lam khi chaw nghak te vek hi ka hre lo khi lam khi pawh khi tha marawh chu khi lam khi chu khi a eng hian a kap deuh chuai a marawh chu a tam tlu puk puk thei kan tih ang kha ni lovin ka hria a hnah rau eng ni ve thing khi chu enkawl dang kawl deuh hlek a a thosi. Thosi rang hi chu tam riau mai a ruat awm tla bawk nen in pawh helam pang pawh tha viau mai helam sawhching pawh tha viau mai chung khi mala te u thanga te buh hmun rawn liam kha a ni a chung leh hian mala te kha a ni a tha viau a ni hei sawhching hi a rau eng deuh thut in a lang na a chutiang a tam. Nasa ang khan lo rau eng kha a ni a tih chu vitamin te han kah in a dam leh mai thei kha a ni a zia viau a ni. Kawngka leh bu tha ngang mai hei Pu Gospel chanchin mawi hi Chalrangah chuan sawhthing a ling hnem deuh ber niin kan hria a sawhthing hmun te kha han luh chilh thla zuai dawn a ni hei heng lai vel hi sawhthing hmun hi khu thlam a ni a. Huhut a ral lehlam a rawn lang pawh khu a sawh thing tho a ni a, a han thlir kual zuai zuai dawn a ni. Eee bal pawh hei henglai chu rampui a ni bawk a, mihring chen chen an ni mai a, kan kal a kan kan te chem chem mai alawm. Eee sawh thing pawh tha hmel khawp mai hei. Umm eee khai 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 khu khawmaw kan chhiar chhin teh ang khunglai a chawr te khu khulai mite khu. A lang chiang thei maw umm hei heng te engte hi pathum paruk pasarih te chawr tawh a ni eee khai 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 sawhthing pawh a nei tha in a nei za ve bu nei tha bawk si sawhthing a nei tha bawk si umm hei a thlam a ni a mahse feh an awm lo em mawn chu aw hei. A do chu in do lo mahse a inkhar thap mai a. Sawhthing pawh nei tha khawp mai hei helai per phei zawng zawng hi a ni a sawhthing vek a ni a sawhthing pawh nei tha ngang mai. thlam pi bih pah lawk teh a. Hetlâng hi i dak mai teh ang eee khi puan thuah pawh inkhai luah mai vawiin chu an feh lo a nih dawn hi hei kan sawi tawng khan khu khu mi ral leh lampang pawh khu a sawh thing tho a ni a chu a tam a awm deuh nual e tia han en mai chuanin a rawlh ve zeuh zeuh tih loh chu la tam viau hmel lo sawhthing tam pawh a la hrisel tlangpui a nih hi umm hei mawite hi sawhthing hun pawh hi zau khawp mai a quintal sawmhnih quintal sawmhnih chuang a ling a englai per hi a ni vek a khu ral lehlam khu a ni bawk a china kan tih lan thlam thlam awmna per chho kha a ni bawk a ni hei he lam hi a ni chho vek a ti hian sawhthing hi a ling hnem khawp mai a khi khi lam per pawh khi ni vek a sawhthing hmun sawhthing pawh a nei tha ngang mai thlam pawh lian khawp mai he lampang lian hi mala te sawhthing hmun a ni a en zuai ang e sawhthing pawh lo va tha ta ve khu sawhthing pawh tha ngang tawh mai a sawhthing a ni helai mi chu ek in a ni a sawhthing pawh tha viau tawh mai. Sangha lo hmin. Henglai hi kan sawhthing hmun a ni ve leh thung a, sawhthing pawh hei lo tha ta viau mai. Kawlmaw a karah eng zeuh zeuh hi chu lo awm ve thin a, awm lo se kha kan duh viau a mahse lo awm ve thin bawk si a. Sawhthing hun nia saw kan ral saw Pulal Hmingmawia te sawhthing a nia tha viau mai saw saw laia piah leh mi saw ti hming hlui sawhthing hun a ni ve leh thung a chhak saw saw sawnglai saw rinte te hmun a nia an tram. An la la dawn bawk a ni. An ṭam sawhthing karah hian an ṭam a dawng ṭan a tam mai a, chu chu kan han la leng a. Kan rit haw leh hle dawn a ni vawiin chu. An rit viau zel mai. Hei sawhthing eng nasa ho pawh kha hman lo sawn ve deuh tawh a, tunah chuan kan la lawm ve viau a ni hu hnah rau eng hetiang en a ti that tho pawh khu an dam chho ve zel turah kan han ngai hman sawn chho ve zel a ni. Hei helai hi Pu Rohminga Pu Rohmingthanga lo sawhthing hmun hi hmarcha a ei tha khawp dup dup mai. Kha eng nge ken kha? Khatual nih hi. Khatual. Emaw. Ti hian an ti lova, vawk satui te satui te khak nan hmang thin a ni. Khatual a hre lo tan hei. A ni ngei maw? Aw ni ngei e. Khatual tual. Khatual ang ve deuh tih a kha. Hei nang reng an lo ami. Hei chu ka tiang mi lo dar khatual. Hei chu hnah hi a tum bik hi maw? Hei. Hahthlak hle mai mawng atanga chhoh chu. Hmarcha nei tha hle mai hei. Vaihlo nge saw saw lam saw. Lam hi sawhthing hmun a nia. Hmarcha nei tha hle a ni. Nual dawn i hmarcha chu chhiat atanga tawh loh chuan hei hian an sawi hei an sawi dawn chuan a an han arh chuanin